heng te hi Khawvela fighter jet traber Varte an ni an jet ran ba ka man fu hi an har sa in an hlawm hle bok hetiang ho hi chu mu thein anom zen lova an zinga pakhat phe hi chu alo pian chhuana na suman central za the dollar tluk le ding on zali chuang zet atling chuti chu van boruwa ka thlok chi fighter jet zinga hian a eng hinge changkang ber ni tang le tin nakin lokalo la chuak tur jet te hian engi an la ti theang ti te tun thuma chuan kan bi chiang don ani Air Force wang chunga chuan fighter jet te hi an hlawm pera thiam na sang chho zela na sa takathlak tang lam chho ani Gen 1 fighter jet te hian engine pa ngai basic propulsion an manga machine gun le target theilo chi unguided rocket thi pain invent himna turang chi hi engma ani lo thung Gen 2 hi chuan thlakum swept wing hi nei to in target hlatchong te na big range only radar le infrared missile an paya infrared missile hi chuan lumna pe chuak entirnan aircraft engine te hi avapitum top ti na ani chu ti chuan Gen 3 omlea heng ho thlo chak zong hi chu supersonic speed ni to in pulse radar hi an nei to boka radio wave mangin melma te thlawhna hi alo man fu thei to pilot mu phak lo mi target faka fu theina target beyond visual range an ti hi hetiang thlawhna ho hi chuan an nei to bok ti chuan Gen 4 le 4.5 anom lea heng te hi kan tun Khawvela an man tlang lon ber ani heng ho hi chuan good maneuverability thatak an nei to om zia chu control all samin pilot tu danangin ache zung thei to ti na ani ber mai chu ti chuan thlawhna hnuai lama om thil kha theina look down shoot down missile hi nein generation mas zok te ai hian radar man fu ar sa to zok bok heti la hian heng te hi kumsang khat sakua somsari chobor vel tai to design ani angin aman lai tran lek to Top Gun Maverick movie ame Tom Cruise khalang F-16 te po hi nakin loka chuan an chol to don Gen 5 te hi a changkang ber ni mekin 4th Gen ai hian engi a that chok na kan ti mai thea a chan na chu stealth technology a thuam ani wang hi ani deuh ber Gen 5 te hi chu tunlai thiam na sang ber thuam an ni a chak ba kha a cherangin a che vela thil om hi alo zir chiang zung thei to ral thuam pai a that chu soilo a poimo lai ber stealth technology hi Gen 5 thlawhna te chuan om to radio wave mang chi ho conventional radar ho tan hian man fu har sa to hle Gen 5 jet design le asiam chu hi chu sen so aturu le a chu wangin tuna po hian Khawvela poma Gen 5 model hi pali chau ala chua ram pathum chawin an la siam chuak thea tun truma chuan heng Gen 5 thlawhna model pali te hi kan bi chiang don ani pali na chuan Russia ku chuak Sukhoi Su-57 hi kan bi chiang don anga he thlawhna hi Russia ina stealth aircraft ani masak per ani radio absorbing coating mga thuam ni in material an man te hian infrared signature le radar visibility ape chuak tlem hlea man fu a har sa ti na ani ber mai chu e fighter jet hi supersonic speed a chakin a thlok thea chu Mach 1.7 ni in boruak fitsing thuma sanga hian darkar khata kilometer sang khat zariat seta chakin a thlok thei adang lam le na pakhat chu low speed maneuverability anei hi ani poka a thlomuan point a cherang ti na ani chu control anuamin speed muanga po hian thlon han koi pui le thlek pui ti vela hian a cherang lutuk tho in be na lama chuan advanced infrared search le track feature ani wangin melma te thlona hi lumna an pek chu amang hian azong muthea melma te na radar manga ti boy an lo tumna hi apum pel thei pok melma te thlona ne na in be dogfight a hi chuan close combat 30mm airgun aman baka K-77M air-to-air missile pali apai poka
leilama melma te be nan hian air to ground missile apai tel bok Su-57 hian be lo tok ni point a onboard computer changkang tak he electronic secondary pilot angin na alo thok ve thea hei baka modulated laser beam aman to wangin missile thei chi ho po hian lo ma se missile sensor hi avati boy thei to wangin target hi a thel tir thei em fighter jet te hi a changkang viau rolin tun malam khachuan engine kang ti vela hian boina alo nei to train pathumna chuan China ku chuak J-23 aka the mighty dragon he ania Chengdu J-23 he Khawvela fighter jet la Varte zingami ni in China hian somnga chuang ane hriat ani a engine lian tak wang hian Mark II thlenga chakin a thlok thea Chinese Indo thlawhna zinga chuan a chung nung ber ani me ralhla takatanga melma a be the hi a thatna lai tak ania a design awang hian ral thuam po a pai tam thein medium to long range missile pali le short range missile pahnih a phur thei J-23 dangdai teuhna pakhat chu du dananga khoi danglam thei lai hi ani poka bomber version electronic warfare version le carrier based version a te hian a man thei hei baka mihring chuan tel lona unmanned flight le drone control version te po hi a chuak ton ni te in thu thang ombok research and development ringota suman central za the dollar tluk le ding only point pali z akaya China hian he thlawhna pakhat siam chuanan hian dollar makta tuai za tanga za somni vel an seng bo pani na chuan US ku chuak F-22 Raptor he anilea he thlawhna hi chu melma te thong thut thei tura duan ani stealth design ani baka hian a cherangin manfu harsa lea a chevela lo om le om lo hi lo sir chiang vek thei to bo F-22 hi chu van bo ruak ro rel tura duan ania heti lai hian aru karal chawa che tura duan ani bik chuang lo a thlo chak zong hi Mark 2.25 ni in supersonic speed a chak hian ulsam takin a thlok thea radar lo bum turin stealth technology a thuam hi nima se a thlo chak to hi chuan lumna hi a pechuak tam to lutuka chu wangin thermal le infrared system te hian lo man fu theina chance an nei train hei baka speed sang taka han khal khoi vela hian G-force hi aturu to hlea 9G chunglama hi chuan mihring taksa hian pressure hi analutuk to thoka har sat baka hian lulama thisen in supply chho tur hi atiklem thei to Nikorsalovin om thei F-22 hian 20mm Canon mang hian melma thlawhna a be thea long range infrared le radar guide missile apai te hian mu phak lo target om te hi avaka fu thei bok F-22 danglam le na pakhat chu technical information a khol khom te hi a fighter pui thlawhna danga te avape chhong thea hei hian thlawhna ho chu tranrual tirin indona hmuna hi chuan a hril thui hle F-22 pakhat man he dollar makta doi za somli pathum ania US hian za somriat pathum vel anei me ka hriat ani atopera chuan 5th generation fighter jet zinga achung nungber F-35 he kan bi chiang lenga F-35 he US ku chuak ni in low observable stealth feature anei wang hian man fu lovin melma te airspace hi avalu chil thei control all sambaka stealth design ani angin aral thuam pai te hi chunglama thuruk fek ani pok long range AESA radar hian amalama van boruak chu uluk takatli thlain electronic warfare system ani mang hian melma te radar hi tibuain abum thei poka missile ron kal target hi alo tibuai thei he thlawhna aro pui na pakhat chu radar cross section niam te anei hi ania entirnan 4th gen thlawhna ho ne na khai khin chuan thlawhna len zong inang raw rawa po 5th gen ho chu stealth design ani pi alama hian
an ral thuam pai te hi chung lama thu ruk fek ania radio absorbing material a thuam ani ba ka engine hi a thuk ru thei ang berada ani bok wangin radar cross section hi aniam lo thei lo entirnan radar hian 4th gen thlawhna hi truck tiat angin lo muta se 5th gen ho hi chu sava emo marble tiat vel leka lianin amudona rin hlel ngai na om lo wang tak hian surprise attack nei hi an ol sambi khle F-35 a phe hi chuan pilot hi a ha dam zuala helmet display system nein helmet visor a hian information poimo zong zong aron tar lang to hei ba ka TAS feature nei pokin thlawhna kiltina camera an vuah chu helmet lama hian live video feed in a pe chuak thei poka thlawhna hnung lam sir lam le hnuai lam te hi helmet atang hian a hmu vek thei to ti na ani chu F-35 hi tam to hle ma se US hian sang ni zanga don siam chua tumin ruam man na anea sen so po hi aturu don hle he thlawhna alo pian chua nan le a siam nan te hian dollar thluk le ding on zali somli pani vel set an mangral dona ain kolna tenen vek phe chuan dollar trillion ni vel set akai don chu wangin 5th gen Indo thlawhna siam chu hi chu sen so asan em awang hian ti na mai ani lova tuna model pali ba ka hian India chuan 5th gen thlawhna tur HAL AMCA an ti chu boipui mekin Russia point Sukhoi Su-75 checkmate chu ala boipui mek pok heti lai hian kan hria tur chu Gen 5 thlawhna hi somni kalta khan chuak to chu wangin ramthan khat thei chuan Gen 6 thlawhna tur hi an boipui tran le to zok 6th gen fighter jet te hi a changkang viau don ni in alanga direct energy weapon laser tia kan hriat hi an mang thei to mai thei laser hi chu engkal chak zonga chaka akal thei don awangin misal pa ngai te ho ai chuan ale tam takin arang jok dona hei hi a hlau zuan na tur chu ani hei ba ka thlawhna hian mihring chuan tel ngai to lovin base lama tangin thlawhna hi a khal thei to turangai ani pok report than khata chuan US hian 6th gen jet pani a boipui me ka soi ani a pakhat chu next generation air dominance NGAD program noemi ni in pakhat hi chu navy te man tur FAXX an ti hi ani thutang oma chuan heng jet te hian drone hi amang tel thei to dona target pakhat a boipui lain heng drone te hian target dang an lo beipui thei don Japan chuan FX a boipui meka UK le Italy thok tun chuan Tempest hi boipui mek pokin Tempest po hi pilot chuan tel kher ngai lovin aman thei don laser kan ti mai directed energy weapon baka electronic warfare jamming le AR VR interactive cockpit anei dona France Germany le Spain thok ho te chuan 6th gen fighter jet future combat air system an ti chu an boipui mek pok 6th generation fighter jet a te hian engthil thar nge kan hmua irin comment na lama khan ngai dan lo sai ve don nia